Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukinah chuan chhan nei lovin a tlai ngai lo tih thu kan ngaithla ho dawn a ni. A dam lo tih a hriatin a awmna ngaiah ni hnih a la awm ta che va. Johana bungsawm pakhat chang ruk. Lazara dam loh thu an hrilh a, mahse Lal Isua'n he na hi thihna tur a ni lo, Pathian mawi nan a ni zawk. Pathian Fapa chu he mi avang hian a la mawina turin tiin a chhang tlat mai. Mihring ngaihah chuan Lal Isua hian a va ti mak e aw, mi thih ngamin an na tawh a, beisei dang an nei tawh lo pawh a ni ang. An rawn hrilh ngawt a ni a, mahse tikhian a lo chhang a, a awmna ngaiah ni hnih ngawt a la cham zui. Hriatthiam hi chu a har thin a ni. Keini pawh hian kan mang anna a hnenah kan thlen a. Lazara unaute ang mai hian Lal Isua chu lo lang nghal se, kan mang anna ata min la chhuak nghal se la tih hi kan duh dan a ni. Mahse, chunglam remruat leh keini duh dan hi a lo in ang thin si lo. Mi thenkhat phei chu kan vui lek lek fo a ni. Kan harsatna, mang anna te hi Lalpa hian a hre lo a ni lo. Min ngaihthah ve hrim hrim lah a ni hek lo. He mi avanga Pathian chawimawia awm theih nan a lo lang mai lo thin zawk a lo ni. A lo thlen mai loh avang hian Lalpa hian thil a ti thei lo a ni lo. A thil tih theih zia lan nan a lo thleng mai lo zawk a lo ni. Marthin, Lalpa heta awm la chu ka nuṭa a thi lo tur tiin a lo bel nghal a. Mahse Isua'n engtin nge tih? Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh mi ring chu thi mah sela a nung reng ang, a ti mai a ni. Amah ring mai tura a duh laiin Marthi te ho chuan an unaupa lam an en a, an chap lo thei lo. Lal Isua thil tih theih zia kha an hre lo a ni lo. Rinna in Lal Isua an lo thlir miah lo zawk a ni. Harsatna kan tawk a. Lalpa thil tih theihna hi kan theihnghilh chuang lo. Mahse, rinna in Lalpa thil tih theihna lam kan lo thlir lo va, Marthi te ang maiin kan lo mang ang ve ta thin a ni. Marthi te khan rinna nen Lal Isua kha lo nghak se, lungngaia chahna an pumpelh mai tur a ni a, hriatna chauh a lo innghahna khan a lo ti tap hman tlat si. Lalpa i au va, mahse a ngawi tlat si a, i mang anna i thlen a, mahse a chhanna i hmu mai si lo, i buai thin a ni tiraw? Lungngai suh, ngawih chhan a nei asin. Khami avanga ama mawina tur zawk a ni a, chu chu i lawm tizualtu pawh a ni ang. Nghak rawh, a lo thleng ngei dawn e, thil tum that tak a nei avangin a la ngawi rih mai zawk a ni. Amah chu ring mai la, amahah chuan innghat mai rawh. I innghah loh avanga thil tha thleng tur a awm chuang em ni? Rinna a beiseina in nghak rawh. A hre reng che, a lo thleng dawn. A tlai ngai lo. I hun ruat a thlen tir kher i tumna khan a ti na che a nih kha. Lalpa nghaktuten a lawm chakna siam tha thin. Isaia, Bungsawmli, Chang 31. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.